zahawmna te, rim taka kan thawhna te, kan hnathawk te hei ka bul hnaiah an awm vek a, kan vaiin kan awm vek a ni, zahawmna an nei tawh lo. Mami shop atang chi bei vek awle aw kan market ti hming chhe zawnga lo post Tuesday nightmare atang zawhna kan ngah em em mai a, dana han khing tawp ai mahin kha chu nakinah ni ta se a hmasa in hrethiam lo te kan customer te tam takin awm a chungte tan ka rawn hrilhfiah ve duh cheu a ni. Burma mi leh Burma atanga pem tiangah hian buai kan lo buai thin a, hei hi Mizoram ngeia ka pianna ka nu leh ka pa te India mi leh sa an nih zia maw kan dahna a rei tawh a, hei a tui ek hial tawh a ni, hengte hi a awm thlap a. Dawr license Mami Shop in tiin a awm vek bawk a ni. Aw, an tang chhan pahnihah khanin a thawktu hlui te ah khanin ka rawn sawi ve leh duh chu a expiry te kan chhiat a, kan bel leh thin a a ti a, bel kha chu thu bel mai mai a nih kha a tia amah pawn heng hi a lo sawi ve ni awm e, an lo va khawl a sawi vek rawh an lo ti ni awm a. Chung te pawh chu tawngkam te pawh engkim kan nei vek a ni. Evidence te a thawh laia kan hria a chu hei a brand a inang ve ve maw? A rawng te pawh a inang vek a. Company pakhatah product a ama rimtui dan leh a ingredients a inang lo dan te an ti chhuak vek thin a ni. Heta a eng bik a hi a expiry hi an ti sual a, chuvangin kan hriat a hei engmah bel a awm lo a ni. Bel chawp ang ten mi rawn sawi bawk a. A bang pakhat tho ina a sawi thauna chungchanga kha a hei hi ingredients a hi company tanga kan cha a ni a, a bur te kan zuar thin, a keh duh em em a khual hla tan chu chu ka ngaihtuah a, company a a bur tha kan duhthusam siam tir dawn ila to deuh a zawr a ngai a ni, khangte vangin ka tlin lo a, a bur hi hran pa sticker in kan tia, khangte kha Kan thun tha ve a ni, a ingredients a rawn thleng chuan tiang te te kha thil awmzia a ni a, kan market kan sumdawnna kan lak engkim kha a thawktute kan hrilhfiah a, kan hrilhna chhan tur awm lo a, khang te kha an hmuh dan a ni a. Mwax te pawh hi maw chemical engmah tel lo a hei tu pawn en chiang se zir chiang se chemical a awm loh zia kan hriat ka ring a, hei hi keima siam ka product zawrah chuan hei te hi keima siam te a ni a, hetah hianin khua lum deuh chuan a tui ril a. Customer te kan lo pek palh te lo awm thei. Khang te kha complain a pawh ngaih kan lo ngaihven tha lo emaw ngaih kan lo ngaihven tawk lo nih chuan lo sawi tha leh ula a tha kan pe leh vek thei bawk cheu a ni. Customer te pawhina 2024 tang order zawng zawng hi keimah lak vek a ni lo a, tun tunlai phei chu tun hnai lukah keiman ka la a, khami hun chhung zawng khan hnathawk te Kan chhawr ve thin a, khang te ho pawh khan en hmaih te, tihsual palh eng eng mawni ka bula sawi lo palh te an lo nei ve thei a ni. A complain theiin kan dah sia, keiin hriat chin engmah ka nei si lo a, a sawisel tu te pawn in complain thin em, lo sawi tha leh ula ka duh khawp mai, tun thlengin kan inhawng a ni. Skin care leh cosmetic kan zawrah hian kha sawi tawh angin dawr license kan nei bawk a, chuanin chherna te, ngona te, incheina lamah kal vek a. A supplement ang a ni a, tute pawn an zuar a, kei tih loh te pawn ni se kan hriat vek ka ring a, chuan. Chhul thuahna tia kan zawr te kha kan zuar ngai lo a ni. Hmeichhia nena inkaihhnawih ang hi chu serthak ti rehna, serum thai chhuak maw virgin lehna kan tih te khang te kha cosmetic lamah pawh a hawi vek a. Drugs lamah an chhiar tel lo a, khang te kha dan hre mi te pawh kan zawt vek a ni. A tiang te kha a post a, a engati nge aw ka tia Mizo hmeichhia ina a hmeichhia maw a hnampui leh a hmeichhe pui tianga a beihna hi hriatthiam a har kan ti a, kan. Kan product in order in dawng zingah expiry zo tawh te in lo dawng palh a nih chuan complaint na ah khan a huam tel vek a, lo complaint ula harsatna te a la awm a nih chuanin hmuh kan phur a, kan inhawng reng bawk a ni. Buaina hrim hrim a awm chuan complain zel ula, vun hi in ang lo a, kan thil zawh hi a tha ber tiin kan sawi thei lo a ni. Vawi leh khatah a reh hlen lo a, a thawk nghal lo a, vun a zir ka video tinah ka sawi thin ang. Packing sual leh thawn sual te pawh ni se, a thawktu ten a tihsual palh te, kei pawn list sual palh te ka lo nei palh thei a, nikhatah message riat chuang kan en reng thin a, aah. A chang chuan hrethiam lo tam tak an awm a, ha leh lo thinrim palh te, lo thinchhiat palh te ka lo nei palh thin ang. Chungah te pawh keini pawh kan lo insiam chang a, tianga buaina hi keini chuan a tha zawngin kan lo in enfiah kan tum a, mahse hmingchhe zawng anga intih hi chu a na inhriatthiam a har kan ti a, kan ban tawh te ah pawh nise theihtawp chhuahin kan lo awm ho thin a, khang te kha a pawn lam mina hre chuang si lo a hei. Kan private chungchang te, kan hnathawk te nena kan chungchang thleng thlenga inrawlh a, a hre chiang si lo a khatia intih hi a dan a ni lo va. Tunah hian a proof na engkim kan nei bawk a ni. A kham te kha ih ka rawn sawi tel ve leh hrim hrim duh a, kan product chungchangah te pawh complain zel rawh u. Give away hi kan sawi tel lawk duh a. Sem ngai lo tih te khanin sawi pawl te kan awm thin a, kan sem thin a ni. Kan post te in lo hmu lo palh nge ka tia, tun tum pawh kan tih thar a kha kan rawn ti vat ang a. A tun tak hi chu kan chawl hrih a, kan thil zawrh te, kan post te pawh ni se kan delete a, a chhan chu hlauhna engmah kan nei lo. Keimahni ah chawlh hahdam nan kan hmang duh a, tiang te kha mi lo hriatsak ve leh bawk ula, chuanin pakhat fak si, pakhat sawisel em em a thil post ang te hi a tha lo a, thil belh chiang dawl lo, a thawk hlui tena an sawi na chhan te kha ngaihtuah chhin teh u. Tiang buainaah hian inkaihhnawih kan duh lo a, rin pawh kan ring phak lo a, ka hriat tirh phei chuan ka khur a, tap zawih zawih ka rilru a na ve em em a ni. A bikin thawk hlui te tang phei chuan na ka ti em em a, mahse a tian inhriatthiam dan turin video ka rawn siam hmasa phawt a. Mi thenkhatin a min beih dan a zirin khang kha chu hma kan rawn la ve zel turah ngai ila, engkimah Pathian kutah han dah ila, Hma te kan sawn a, Pathianin a rem a tih zel chuanin a hlawhtlingna nen dam takin kan inhmu leh theuh dawn nia. Zavan chungah kan lawm e. Tuna buaina hi ching fel ila, za, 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 kan zahawmna te, rim taka kan thawhna te, kan hnathawk te hei ka bul hnaiah an awm vek a, kan vaiin kan awm vek a ni. Zahawmna an nei tawh lo. Community ah post Community ah post aw. Tunah number four zuar kan ni lova ah an ni tan pawn thil tha lo deliver thin mi bum hmanga mi zawng zawng hmai leh taksa ti chhe thei tur khawpa sumdawn nan hnathawk thin ang an kan zahawmna a awm tawh lo nih chu tunah Facebook ah te pawh min troll ang mi tam takin pawi ka ti lo ka tuar thei in hre vek ka chhang let ngai lo cheu pawi ka ti lo mahse Tuesday nightmare in khatia min tih kha chu maw ka khur a ka thah te ka rilru a na lutuk a ni. A chhan chu keini ah tunah pawn kan thusawi ang zawng zawng kha source kan nei vek a ni. Kan neih ang tlukin kan awm mai mai lai khatia min tih kha maw enga ti nge ka ti a thawktu te ah pawh khanin kan ban chhan hei a thawktu ten an hre vek lo tap chu an tap mi. A thawktute pawn an hre chiang vek a, chuvangin. A chhan chu khawiah pawh ni se ah mil lo tu leh hmangaih tu, hmangaih lo tu maw khawtu leh ngaitu, tantu tu pawn kan nei vek ang. Chuvangin nangmahni zawng zawng thlirtu te pawh ni se in duh ang zawngin ah in ngaihsang ang zawng ten ka ka lo awm lo te pawh a ni thei a, tiangah hianin ah kan perfect thei lo nih chu keimahnia pawh ni se customer te ah pawh tih dik lo tam tak kan nei ang keimahnia pawh kan lo hah message te hi zariat chuang te ania mahni chuan a hahthlak a mahni na tih vek a harsatna a awm chuan mahnia tih a customer te nena in deal ka duh a ni. Tunhnai phei chu hnathawk pawh kan la tawh lo va, keiman ka ti vek a, dawr tihfai te engkim hnathawk ho ina an tih ang kha ka ti vek a ni, khang kha nuam ka ti a, a chhan chu hnathawk tam tak kan lo nei thin kha, kan hnathawk hlui te pawh khan tikhan min tih kha, chuvangin ih tiang kha tawng ka duh tawh lo ni chu, a then chu a thawntu te deliver tu te a neitu te nena inhmelma tura siam tiang. Hnathawk te pawh an awm. Khang kha inzilh leh warning inpek in awmzia a awm lo a, kan sawi tir te pawh an awm a ni. Tiang te te kha awm thil awmzia chu maw? Nge kan sawi hmaih awm em? Umm. An dawn mi? Ti zawng kha a ni mai a tiraw? Umm. License ka hmuh leh rawh. An tam lai hian hei license kan kan nei tih a. Hei kan dawr license aw, dawr license en chiang rawh u. Hei a thlalak te mipa thlalak in lo ti nge chhungkua in hna kan thawk maw sum capital te pawh ni se chhungkua hei hi ka pu nih hi maw tiang te te kha awm ve hetah dawr siam in tikhan kan ti a hei birth certificate chuan Expiry zuar anga te pawh ni se, customer te pawn rawn sawi se, Mami bulah in complain, Mami nen in inbia em? Emaw harsatna a awm em? Tiang te kha zawt teh u. A sawitu te pawh ni se, keimahni ah pawh complain theiin kan ti a, chuanin eh damdawi zuar kan ni lo a, drugs license nei turin damdawi zuar kan ni lo, incheina kan zuar a, Ngauna te cherna te tu pawn an zuar ang, incheina zuar chuan chutah pawh herbal kan zuar thin, hei hetah pawh inziak, hei phei chu vawiina thi tur chauh a ni, mahse post hrang hrangah khan expiry zo tawh a ka ti mai, ka ti mai a, mahse ei chhunzawm theih tiang khan ka sawi, video ah pawh awm vek a ni, kan post lai te pawh kha kha expiry zuar an ti a, public a zuar ah chuan hei hi a awm ka ring a, kha kha ka rawn sawi tel bawk a ni chu, tiang te te kha keimahni ah pawh. Sawi sawi theih kan nei ve vek a ni maw? Ih nakinah engtin nge tunah hian thil awmzia ka rawn hrilh cheu a, nakin zelah engtin nge kan thleng ang, kan chhunzawm zel ang tih chu kan rawn ti nawn leh zel dawn a. Hemi ka live na chhan chu tam tak zanah te pawh ni se a then chuanin. Burma haw rawh chuti khati tawngkam mi an thusawi ringawt ringin tawngkam chhe tak takin mi rawn tia hmeichhia pawh mipa te pawh ni se a ka ngaidamin ka hrethiam vek a, a chhan chu an hriat loh vangah ka ngai a, tah hian birth certificate kan nei a, khawi atang pawn pem ila, khawi atang pawn awm ila, nu leh pa te an then chuan kan kual kan kual ve mai a ni tih theih kan nei lo tet lai chuan puitling hnuah mahni ramah kan awm a, chu chu ni mai. Buaina a awm lo. Ramchansanga maw pa hming a inziak vek a, ka birth certificate te a lem in rawn la ti hram ang e, tah a tui ek vek a rei tawh lutuk a, tiang te hi in sawi hma in ram mikhual kan nih chuanin dan ang takin mi civil engkimah dan in chhui rawh se. Hetah engkimah hian kan hming engkim sign na ram nihna a awm vek a ni. Tam takah Burma mi Burma mi tiin an sawi thin. Evidence in ka post dawn mi aw ka ti thin customer ten ngawi mai mai rawh mami hrethiam rawh hrethiam rawh i tawng tur a nih hi i thleng chhin hre rawh hrethiam rawh min tia khangte vangin kan hrethiam a kan ngawi a. Mahse hei hi chu a na mah mah nih chu, a na mah mah a, tunah a thil post te pawh in hmu ang a, a post hmasa ho in screenshot ah te pawh a tawngkam te kha en chhin rawh u, body balm chungchangah pawh ni se an number nen faktu te kan nei vek, vawi leh khatah a lang thei lo. product reng reng a lang thei lo. Vawi leh khata thawk nghal product hi zawrh ka duh lo. In hmai vun in taksa te chhiat ka hlau. Khangah khanin a thawh nghal loh chuanin a chhia in lo tih pawn tih theih ka nei lo nih chu. Ahh. A thawh a thawh a thawk nghal lo a, vun a zir ka video te tinah sawn en chhin rawh u. Kar khat chhung pawn a hriat ang a, mahse kan taksa kan vun a zir ka ti thin a nia, video ah te sawn tikhan fair takin ka zuar thin a ni. Ka customer te zawng zawng in ko chhuak ula, thil chhia kan zuar thin nge zuar thin loh in hriat kha. Chuanin. Enge kan sawi leh duh tih chuanin eh kan product chungchangah te pawh ni se sawi tawh angin damdawi te pawh ngaih leh ngaih lo kan awm a. Incheina leh skin care ah pawh awm ang. Kei hlawhtling anga inngaih vangin tiang em em a in inngaihven a intihchhiat hi tha lo a Mizo leh Mizo kan nia lungrual takin in support in Mahni Mizo hmeichhia hlawhtling te hi kan hmu duh zawk lo mi? Theihtawpa kan chhuah chuanin tunah a thawktute sawm chuang 20 dawn kan awm. An ei bel a nia, a hnathawhna an nghet na a nia, nuam an tian thawk a. Nuam an tian thawk a, tiangah te hianin mi eizawnna leh mi hnathawhna kan vaw chhia tih te hi min hriatsak ula kan duh nih chu. Chuanin tunah hian awm awlin aw awle.